Rinawmna chungchang ah chuanin a la rang khawp mai a, thupuan bung hnih chang sawm kha kan han chhiar ka han chhiar nasa phawt ang e. Thupuan bung hnih chang sawmah chuan a tawp lampang kha a chang sawm pungpui kha ka chhiar dawn lo a, thih thlengin rinawmin lo awm rawh ti chuan nunna lal lukhum ka pe ang che a ni. Lalpan leh Pathian chu chhiar dawn a min sawm tak rawh se. Amen. Awle rinawmna chungchang hi Bible hian vawiin zat nge sawi? Tikan zawng chin a vawi 22 vel chu sawi a ti a. Chuan Pathian rinawmna chungchang hemi rinawmna ni lovin Pathian chu rinawm a ni tih bik sawina hi vawi 30 tawp vel a awm a a rawn ti a. Thupuan bung hnih chang sawmah khan rinawm tlat tura sawmna kan hmu bawk a ni. Rinawmna hi pawimawh khawp mai a. Pathian leh mihringte inkarah chauh pawh ni lovin mihringte leh mihringte inkarah pawh rinawmna tel lo chuanin a hlim tak tak theih lo ni. Rinawm tlat i ngai ni. Chutah chuan engtin nge kan inawm a ni tih kan hriat thei ang. Kan hming kha rinawm i ni mahse kan rinawm kher lo mai thei ang aw. Chuvang chuan engtin nge kan inawm a ni tih kha kan hriat thei ang tih kha zawhna pakhat a ni ta a ni. Hetia han awm mai mai hi chuan kan rinawm leh rinawm lo hi hriat theih miah lo mai a. Thlemna a awm phawt loh chuan kan rinawm leh rinawm lo hi hriat theih lo a ni. Tunah hian ka rinawm a ni in ti viau mai thei a, kawpui te lakah pawh nangah chu thlemna in tawh loh vang mai mai te pawh ni ve thei a. Thlemna, thlemna mai pawh ni lovin thlem thlemna ka tia, chuan chu thlemna vawi khat nge chu kan kalsan thei a. Min thlem min thlem hi chuanin tawpah hian tluk leh nge nge hi awl khawp mai a, chuvang chuan thlemna rawn awm na rawn awm hianin kan rinawm tak tak em tih kha a lang thin a ni. Awle thu hma ang deuh, thu hma ang deuhin hei tlangval Sawmtea ni hrim kha Pu Sawmtea ni lo a, chanchin hi kan sawi lawk anga thu hma ang deuhin. Kan inhriat nia rei tawh khawp mai a, Sanghi leh Pakua khan Toilet Block sikula hostel an awm lai khan hostel pui ho khan in Sawmtea rawn lut dawn aw an deuh tho khawp mai a, tunge Sawmtea kan hre ve bawk si lo, Sanghi Pakua kum kha hei Bawitei u te ho hian an sawi nasa lutuk a, Sawmtea rawn lut dawn a an ti an ti a, a rawn luh hma khan in Sawmtea rawn lo thih hlauh dawn in sawi nasa lutuk a, a rawn lut ta chuan sawi ang ngei ngeiin a bul awm a nuam khawp mai a, boruak a siam khawp mai a, chutang hi kan inhre tan a. A tun hma kan lo inhre tawk lem lo a, kan inkawm nasa ta viau in ka hria, ka la hriat chu chawlhni hei Friday tlaiah hian chaw eikham ah hian la inkhawm hma si ka tih theih thetah hian a chung zawlah sawnin kan tih tih thin a, engkhawm ho kan sawi thin a, amah chiah hi ka hre ta duh tum e tih kan tih tih pui ho ka hre tawh lo a, Sawmte hi chu ka la hre ngaihna tawn thleng hian kan tih tih nasa thei khawp mai a, chuanin nupui lo nei tur a ni chu hei aaa. Mahni mahni chawlhni pawh sabbath sikul leh Divine Service inkarah khanin mi tam hrep khawp lai khan an inselfie bik a ni a, chuan an inselfie a, ei ka tha lo ve tih an han tia. Vawi hnih vawi thum khan an inselfie a, an hmuhnawm khawp mai a, an hlim dun khawp mai a ni, an hlim nasa mai lo bawk a. Sawmte te nupa chu chuanin aw khami te an lo nei ve mai mai lo tih tur khawpin an ti tawh khawp mai. A ka lawmpui khawp mai kher an sawi nih chu. Tichuan, anni pawh an hlim khawp mai a, an lo inawm vang lai tak ni tura ka ngai a, mahni lawkah thutiam Pathian leh Kohhran te hmaah tun tiam a, min lo inawm viau tawh ngai nge, thlemna hi rawn awm awm ang a, Sawmte hi Sawmte bulah hian awm hi nuam an ti thei mai awm a, hmeichhia hian an nu hian a ven that viau loh chuanin an hlim lawk a, den deuh mai thei a ni. Awle, ka kha ni ta se, engpawh ni se tunlai chu hei ang lo hi ka en thin a, loyalty loyalty test an tia kan awm leh ang in awm loh test na hi, Sa pawh hian engemaw maw hin lo tia, chutah chuan min hriat tih thin chu a then chuan in en ve tawh mai teh thalai deuh chuan in puitling deuh tan chuan rawn hriat theih nan an kawppui te khan rawn awm tak tak em tih khan hre chak thin a ni. An inkar chhia pawh ni chuang lovin an inkar thalai reng pawh kha ka bialnu ka bial tha tak pui nupui pasal ni lo tak pui a, ka bialnu hi rawn awm tak tak em le tih kha an hre duh a, an test test nan nei thin a, he en nasa khawp mai a Mizo tawng te pawh ka let ding a. Chuchuan ka ti ka tia, chumi ka en zinga pakhat hmuhnawm ka tih tawp mai chu ih chumi chanchin chu han sawi lai pahin ka hria, a mipa kha lemchang thiam hei lemchang lemchan thiam tum a bei mek kha a ni, actor ni tum mek kha a nia, chuan a lo bawlhhlawh tawh sa lemchang thiam ah film star ni tawh ngaihsan deuh mai a nei bawk a, chumi a ngaihsan deuh hmeichhia chu a bialnu thiannu kha a nei a. Mahse, a hre miah lo bial nu thian nu ni tih kha. Khami kha changah lahin a bialpa kha rin tak tak em tih kha an test dawn a. Chutah chuan ruahmanna an siam sa vek a, aah movie an chan tur kha audition interview an eng chu interview an neih tur khan an ko va, chu chu an siam zawk vek a nia. A mipa kha va kal an test tur vek a kha, a va kalnaah khan a hmeichhe ngaihsan deuh rual tawh tling tawh film star pawh kha lo tel ve a, interview ve a. Chuanin a han inhmuh takah chuan eng ti ve dawn a lo tia, polite deuh khan a inbe tha mai a, mahse kha nu khan phone number te ka lo min pe ta che engtinah. Engemaw kan chang deuh a awm chuanin ka lo sawi pui ve ang che, i tel ve thei dawn e ka lo sawi pui ve ang che a ti a, phone number lak na tur han ram chang khan siam a, chuan a phone number kha pe ve mai bawk a ni. Tichuan a hnu ka khat velah khan a hmeichhe ngaihsan deuh chuan a rawn text ta ngei a, hei kan interview na khanin ka tling a, nang pawh i tling asin ka hre tawh em a rawn ti a, a hre nang a va lawmawm ve a ti a, kan inah lo kal la, zanah nangmah in lo kal la, kan lawm dawn in min liang a ti ta a pa khan in. A, nia ka lo kal dawn nia kha ti ve mai bawk a ni. Chuan zanah khan a va kal a, a va kal hnu khan hei sa pawh chu zu tih vel khan in mai an in mai zel kha keini kha keitui thingpui kan inchhawp ang deuh khan zu kha lo in dun viau phawt a thisen lum hnu khan ah games khan khel a twister an tia hetia ah thisen chuan an hman mai thei a khatiang games khan naupang tan chuan games nuam deuh nia maw chu puitling an an khel erawh chuanin taksa inleh tawn te kha ngaia lo thei lo khan nui pah chung si khan ti nuam deuh khan an tia. Zu lo in dawm tawh bawk sia ah an hetiang thil an khelh tak ah kha chuanin an ah an ruahmanna ah chuan ka ti khan a khelhpui a khelhpui anga tawp a i bialtu hi then daih la chuanin i hetiang film star ah movie industry ah lo lut lo lo la ka tihpui ang che ama aw chu bialtu hi then daih aw kan pahnih kan inkawp dawn nia tia thiam tum khan ruahmanna an siam a ni. Amaherawh chu khatia thiam hma hma khanin a mipa zawk khanin I hmel tha, nang chu i hmel tha viau mai lo in chu ti chho tan ta, a hmeichhia in a thiam ngai lo khan mipa zawk kha tlu lut ta ni chu a zu lo in deuh bawk sia, a tawp ang hi chuan in a duh lo chung a fawh te kha tum lui a, ka tia um tak ah kha chuan in a hmeichhia kha a ngaw ka tum ang ka lawk nge tia mahse khami lo test tu te camera lo en reng tu te hnenah khan engtin nge kan tih zel dawn emaw an tia, a bialnu khan ka va chhuah chhal tawh mai ang te an va kal a, an va chhuah chhal ta lo rinawm ta si lo a, mahse kha pa kha chuan sawi thiam ve tawh mai a, hmeichhe pathum an ruahmanna insiam a ka tiang te chuan tunge rinawm thei ang kha tia zu te lo inpui bawk nen an nia chuan a a thin a rinkhawp mai hmeichhia a mipa zawk kha thin a rin daih chu maw hmei a bialnu kha chu a rinawm a khawp mai a sawi tur vak kha hre lo va, mahse kha a ngaihsan deuh nu khan a tanpui a. Hetiang mi zia rinawm lo neih chuan khawiah pawh awm la, movie industry ah pawh lut mah la i thleng tui thei chuang lo vang. Rinawmna tel lo chuanin a thlen tui thei lo a tia hrim vek a, mahse ka pa khan a khatiang a intih te chu a tumah chuan awm bik lo vang, khatiang a a haw pawh a inbeih te chu a khatia a inthiam khawp mai a ni. Chu chu a hmuhnawm kha ka tih ang khawp mai a, mahse ih Chumi thil chu Mizo ṭawng ṭawng a lem ding a, comment kan siam khanin mipa kan ṭan vek mai ni, mi lung lung a na mi pawh han ngaihtuah tan a mipa kan ṭan deuh vek mai thei ni. Khatiang tel hep a inthlem na chu tunge tu lo vang tih kha a ni. A chhan chu ngaihtuahna pui pawn pawt tir lem lo a, zu in an inlum tir phawt a, khatiang khan an tia, a tawpah chuan a hmeichhia a ngaihsan deuh lo ni bawk sia, a bialnu kha chu ṭhen kha pawh i lo ti lo khawp mai a, a hmeichhia na ṭhen hma hmain amah khan a bem nghal daih mai ni. Tah chuanin a nih na takah chuan kha pa kha heng awm tawk lo chu ni reng mai. Mahse comment kan chhiar chuan mi zawng zawng deuh thaw khan kha pa kha an thiam vek mai ni. Tu mipa pawh kha tiang dinhmunah khan rin awm awm lo e mai tih kha a ni vek mai ni. Chulaiah chuanin rinawmna kan tih takah kha eng nge ni tang leh tih kha ngaihdan kha lo awm ta a ni. Kha pa kha kan thiam si chuan a khawi lai chi kha nge rinawmna ni tang leh tih kha ngaihdan a lo awm ta. Korinthon khat bung Sawm chang 13 ah hianin ih Bible chang Pathian chu lar deuh mai a awm a, chu chu enge kan tih chuan mihring tuar theih ang chauh lo chu lianna reng reng in chungah thleng ngai lo Pathian zawng a rinawm a ni. Ani chuan in tuar theih tawk a liam chu thiamna in tawh a phal lo vang. A tlak tawk te hi tha ka ti a, in tuar theihna turin thiamna rualin tlanchhuahna kawng a siam nghal zawk ang a siam a siam nghal zawk ang tih hi ni. Thlemna rualin tlanchhuahna a siam nghal zawk ang tih hi pawimawh khawp mai a. Thlemna kan han tawh tak tak tawh hi chuan tlanchhuah hlei thei lo nei kha pa pawh kha a va inbak loh tawh kha chuanin a keini pawh nila a awm ve viau thawng kan mi ngaihsam vek bulah phei chuan ni se mipa phei chu kan awlsam zawk daih leh nghal hmeichhia aiin chuvang chuanin an tlu ve tho ang. Amah erawh chu khawi lai khawi lai tak khan nge tlanchhuahna awm ang leh tih kan ngaihtuah chuan aah zanah lo leng ta che zan rei tawh lamah kan lawm dawn nia tih lai khanin kal lo tur a ni na takah chuan Bialnu nei lai a ni a, a bialnu hriat lovin hmeichhe dang a fal leh nghalin zan rei tawh ah leh nghal va hmuh kha a nihna takah chuan thil dik lo a ni. Mahse kha kha a dik lo ni tih kha hre hman miah lova an hriat thiam ve bawk a, a va kal ta mai a, thalai tang chiah khanin enge nia a bawh pelh ta, a ina va len tawh hnuangin awm thar leh thut te chu har tawh viau mai thei ni. Kal lo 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 siam chuan a thei tawh a nia. Chulai takah chuan zirlai awm nia ka hriat chu thiamna kan tawh hianin Tlan chhuah theih hun lai a awm a ni. Hemi tlan chhuah theih hun lai taka hi kan ngaihthah tlangpui bawk thin a ni. Chu laia chu kan fimkhur ngai khawp mai. Setana hian min thiam ve reng mai a. Rinawm lo leh inṭanna chu Pathian thu ka han tih tak avang hian Pathian thu vek kha ngaihtuah lo ula, Pathian laka kan thil kan tihsual hi chu kan mihringpuite laka kan tihsual bawk hi nia. Davida ang deuh khan a ui rehna kha mihringpui laka a tihsual kha Pathian laka tihsual angin a pawm ang deuh khan kan mihringpuite laka thil kan tihsual ṭan chiahna hi Pathian laka thil kan tihsual ṭanna hian an tho vang hian A bul ṭanna lai chu hei chu pawi chuang hlei nen tih lai ṭang chiah hian an ṭan ṭhin a ni. Chu chu kan hriat a ngaiin ka thei a. Helai lo kal khawp hian ka hretai a, sum leh paiah pawh ni mai thei a, kawppuite chungchangah pawh ni mai thei a, chawlhni serh chungchangah pawh ni mai thei a, heng te chu pawi dawn an ni tih lai ṭang chiah hianin tlan chhuah a ngaih lai tak, awlsam lai tak a ni. Chu chu kan hriat si loh chuan khami bak a khatiang dinhmunah chuanin ding lam chuan kan hlu vek tho ang chu kan tih kha ni tawh mai ni. Khatiang dinhmun hlu vek tawh tho ang chu tih dinhmuna kan din hma kan tlan chhuah hman a ngai ni. Kan tlan chhuah hman si lo a, khatiang dinhmuna ding lam chuan kan hlu vek tho ang chu tih khami dinhmun kan va dai thleng thap chuan kan tluk mai loh bakah khalai kha fimkhur a ngai ta em em mai a. Chu taka chu A hriat chiang, fimkhur a ngai khawp mai. Pathian nena Pathian nena tawngtai a nun fimkhur taka hman loh chuanin thiamna ah hian tluk hi lo kawl khawp mai a. Chu tichuanin a reng leh deuh tur sang ni leh sawm pasarih sawm pariat vel khan hetiang lam pang ho hi ka en nasa thin a, mi an awm lo chung chuan hei mi te kan ring lo zo vek tawh mai thei a, en nasa deuh tur chuanin mi kan ring hlai deuh tur mai a. Hetiang lam pang deuh tawh sawi hi a awm a, mahse chu chu tun hnai a tih ni lo va. 23, 24 mi daih dawn nia a rei tawh a, chu chu tun hnu hianin kan en thar ve leh chauh a, chutah erawh chuan a rei deuh tawh a 28 chho vel a tih kha nia Cheater san tia, chutah chuan ih an kawppui te rinawm lo nia an rinna kha an chhui ṭiau thin ta a ni. Nichina ka sawi hmasa kha chu rinawm lo nia rin pawh ni lovin rinawm sa reng kha a rinawm tak tak em tih an test mai chauh kha nia an la fail tlangpui leh nghal a. Mahse, tuna mi ve thung erawh hi chu an kawppuite khan ring hlel a, an man chhuak thei bawk si lo va, man chhuah an duh bawk si vang khan an chhui chiau thin ta. Chu chu an va chhui ta, an lo rinawm lo ngei zel, ngaihzawng an lo nei ngei zel bawk a. Chuvah chutah ve thung erawh chuan an insawi thiamnaah chuan ka pasal ka nupui hi hna thawk thin a, chhuak reng zel a inah pawh awm ngai lo va, chuvang chuan midang kawm hlim lo lo zawng lo tih te khatiang khan a min be tha peih lo chu ka tunlai chu kan tih tih nun kha em a chuvang chuan thian ka zawng a lo tih khan chhuan lam ni tlangpui ni, hna a chhuak zing lutuk a tih te, a zing zing lutuk a tih te. Awm ngai lo lutuk a min reng sawhpui tawh ngai lo tih te khatah khanin hmun dangah leina tur khan lo zawng ve thin a. A tlangpuiin a bul tanna chu a chhuak zing lutuk a tih kha ni deuh tlangpui thin a ni. Amaherawh chu khatah ve thung erawh chu tha ka tih deuhah chuan chu pawh lo ni ta se rinawm lo tur khawpin kha a chhuan lam a tling lo ni tih kha an Va chhuah chauhna ah khanin an va zirna ah khan an ti thin a ni. Chumi ka tih lai chuan comment kan han chhiat ka han chhiar a, tumah na rinawm lo bawk an tan ngai lo chutih hun lai chuan a la a la rei lo hle sang leh sawm tawh chu man man mahni deuh a ni ta. A rinawm lo ni khi lak lo hle mai an ti deuh buai buai hlawm a. Amaherawh chu tun hnuai erawh chuan kha ka sawi hmasak zawk ah kha chuan a rinawm lo khan tan zawk vek mai a ni. Khawvel a rawn kal zel a, kan rinawm lo tih ang pian a nia mah tih kha ngaihdan a awm a. Tun hma deuh kha chuan mi rinawm lo ho hi Kan ṭan ngai lo va, kan dem ṭhin a. Chu pawh lo ni ta se, ngaihzawng dang neih dawn te chuan sawi tur a lo awm emaw, inṭhen a duh chuan sawi phawt tur a lo awm tih te an ti ṭhin a. Tun hnuai erawh chuanin a a awm ve bawk a ni khi a tel chu ni sen chuan kei pawh ka rinawm lo tho ang tih zawngin a kal vek tawh mai a ni. Mihring hi kan rinawm lo tel tel a nia mah tih kha ngaihdan a lo awm thei a. Chuvang chuanin rinawmna hi kan mamawh hle mai tih kha a rawn dan leh zual a ni mihring nunah pawh hian. Rinawm a ngaih hun hi engtik engtik hun nge niang le tih han ngaihtuah ta ila, kan chinah kan sawi khan kan awm mai mai lai. Hei tunah pawh khawnawm vel pawh lai chuanin inkhawm tur a theih mah kha pawh ngai lo, khawnawm tha te chuan kan kal peih reng a. Amaherawh chu a peih awm loh hun a peih awm loh hunah chiah khua rawn chhiat chang te an vawi chu inkhawm lo ka lawm mawni le tih hunah chiah hian a rinawmna kha hman a ngai ta chiah ta thin a ni. Chutah chuan umm. Timothea thun hnih pung hnih chang 13 hi kan chhiar leng a, helaiah hian rinawmna chungchang entawn tur tha deuh mai a awm a, chu chu tunge kan tih chuan Timothea thun hnih pung hnih chang 13 ah chuan keini rinawm lovin awm awm mah ila ani chu rinawmin a awm reng a ni a rawn ti a, tu sawi nge kan tih chuan Pathian sawina a ni. Pathian ve thung hi chu keimahni kan rinawm lo lai pawh hian ani chu rinawm reng thin a ni. Mihringah chuan chutah kan sawi kan sawi thuak thuak a. A lehlam pang an tlak tlak ang erawh chuanin lo en awm lo pawhin a awm ve bawk lo mawle kan intihpui thin a. Amaherawh chuan awmna dik takah chuan a lehlam pang lo lak tlak vak lo nih pawn lo kan awm tang tang kha ngai a ni. Hei kawppui te Dam sam lo, ram tui lei lo ti mai thei ang. Enkawl ngai lutuk tak mai an awm tak a tawp thleng a enkawl thin te kan hmu thin a TV ah te kan fak em em thin a, khang te pawh kha kan rinawmna dik tak a ni. Rinawm lo pawh ni se a awm ve tawh khawp mai a tih tur dinhmunah pawh khan an rinawm chiah khan rinawmna dik tak chu a lo lang ta a ni. Engtin nge ka rinawm ang, ka rinawm tih ka hriat thei ang tih ah pawh tunah chuan a hriat mai thei lo. Mahse rinawm lo pawh ni a awm ve tawh khawp mai tih dinhmunah kan han din chiah hian kan rinawm leh rinawm lo kha lantir a ngai ta thin a ni. Daniela te thian Jehovah khanin Daniela te thian pathumah khan Bible chu a chhiar vek lo a, entawn tur tha deuh mai a awm a. Lal Nebuchadnezzar-a milim chhiat chawp chibai buk piang turin an ti a, an buk duh lo va, meipuia paih tur an han tum khan an chhana kha tha khawp mai a, kan Pathian hian min chhan chhuak thei a, mahse min chhan chhuak dawn lo pawh ni se a kan buk dawn chuang lo an ti ni. A nihna takah chuanin Pathian khan chhan chhuak dawn lo ta se, thih phah dawn ta se, an nunna chan phah dawn ta se, a nunna chan ai chuanin tun ve zeuh mai ang, hawi khat bak a ni chuang lo ti ta se, tunlai khawvel ang chu ni sen chu kan den miah lo, awm ve bawk thih te chuan thih ai te chuan tha zawk daih lo kan ti mai thei ni. Amaherawh chu anni chu an thih dawn pawi lo, kan thih nih pawn pawi chuang lo kan rin awm tur ang an ti ta. Chu tak chu a pawimawh em em a ni, tunlai pawhin kan zir kan nunah kan sem luh a ngai em em mai a. A nihna takah chuan kan rinawm lo hrim chhan hi a pawi ta nge nia, a pawiin ka rawn sawi chak chak lo a, keimahni mil khan lo inhmeh vel ta ila then chu kan hna ah pawh ni mai thei a, then chu kan kawppui ah pawh ni mai thei, kan zirlai ah pawh ni mai thei a, kan rinawm lo hrim na chhan hi a tlangpuiin hei ka tih loh chuanin ha hei kan chhungkua kan chhe vek dawn, hei kan tih loh chuan tun thla chu kan che buai lutuk dawn tih te ni thin a ni tlangpuiin chutiang a rinawm lo hrim hrim kan ni bik lo a, hei hi ka tih loh chuan ani pawh a ni bik chuang lo a, ho em mai a tih ve tho a ngai. Tih avang te kan rinawm lo thin a. Amaherawh chu chu aia pawi zawk chu nunna chan a ni. Khang kha chu nunna chan na pawl a ni chiah lo a ni. Kan la dam deuh tul zel ka mi kha chu pal tlang pawh nila hlauhawm deuh a ni mai thei a. Mahse Daniel-a te thian pathum hi chu tlem a nun hlauhawm deuh emaw khawsak harsat deuh pawh ni lo. Thihna a nei ni ah chuan thihna kha a ni tawp mai a, a tawp chiang khawp mai a. Mahse khati chung pawh khan an rinawm thei a nih chuan keini te chu thihna em pawl a ni lo ni. Tuna kan thil tih kha ti lo pawl ila kan thih phah kan chuang lo vang a ni. Takah chuan kan lo thih phah dawn a nih pawn ka ti fo ila Daniel-a te thian pathum kan en chuan la rinawm cheu tur kan ni. Kan pal tlang zo lo ni chuan mi rinawm lo kan la ni tho a ni. Chuvang chuanin rinawmna hi pawimawh em em mai a, hei Pathian leh mihring inkar ah lo in concentrate lawk ta ila, Pathian leh mihring keimah leh Pathian inkar ah hian han ngaihtuah tai dang chuanin Pathian lakah hian kan rinawm loh zin tur zia hi han ngaihtuah tai la kan pian atanga vawi chen hian vawi inzah ve ka rinawm loh tur ang. Chutah chuan Pathian hian min thlah tham ta se a, vawi thlak em em min ti ta se chuan awm ve tawh viau tur a ni tih takah chuan kan rinawm loh zat hi han ngaihtuah dawn ta ila, amaherawh chu A kan inchhir apiangin ti mai tiang tlem a kan tui thar deuh piangin Pathian hi chuan min lo la pawm leh zel a. Chumi tawng ringawt pawh chuan rinawm kan mamawh zia, rinawm kan ngaih zia a rawn lang ta a ni. Mi tam tak chu tawngtai hun hi khan an chhan chhan na an dawng lo nia zet avang ten an beidawng a. Thenkhat chu natna eng emaw an han tawng avang ten an nun a hman zawng zawng han ngaihtuah tel a, eng emaw lai khan an nunah eng emaw vah duai deuh na deuh a lo thleng a. Chumi avang te pawh chu kan lo rinawm lo ta thin a ni. Kan lo inthlah dah ta thin a ni. Mahse, Pathian kan lakah a tih tur a ti lo, kan tawngtaina chhang lo nia kan hriat zat aiin Pathian laka kan rinawm lo zat hi mathematics takin han chhut ta ila, a inbuk rek peih viau ang tih ngaihtuah ta ila. Chuvang chuanin engemaw harsatna khan han tawk ve a, Pathianin hei chu a chhang lem lo nih hi, ka tawk tlang ve ngai nih hi, han tih tlang a, han han tih hun a lo thlen chang a, han tawk chhoh mai a kha. Kha kha kan rinawm ngaihna lai a ni a, lehlamah chuan a phu ang phian zawk a ni. Pathian laka rinawm te chu chak awm thin a lo tawh, mahse a hun a lo thlen hianin kan hrethiam lo thin a. Pathian hmangaihna tak tak kan nei a, mi piang thang kan nih chuan tinge tiang tawngkam awlsam awlsam zawngin kha mi rinawm tur a han tuah te kha lehlamah chuan a nuam phian a ni. Hmanlai hmangtang ho pawh kha a va hlawm awm e kan ti mai thei a, mahse Pathian tana tuak thei ni ve a an inhriatna, Pathian tan an rin tana an nunna an chan nia an hriatna an lawm leh ding zawk a ni. A chhan chu Isua tan a tih theih nei ve lo riau a inhriat lai khan an tih ve theih chhun an nunna an han char tur kha vanram an kai dawn tih kha chiang riau mai a, tunge kan tawngkam awlsam zawngin tumah kha nge ni an hlau in an zau ngai lo an lawm zawk a ni. Chutiang deuh chuan rinawmna Rinawm a ngaihna hun dinhmuna kan han din chiah hian a ni lo zawng hin Setana hian kan thinlungah thawk daih mai a beidawnna a buaithlak ai mai hi chu awm ve tawh lo tih zawng hian a rawn thawk daih mai a. Mahse chutiang ni lo chuan e Isua tana ka rinawm ve theihna hun a rawn thleng ta chiah mai. Hrehawm ka tawh ve theihna hun a rawn thleng ta chiah mai, kan rawn awm tlang tlang teh ang tih thinlung kan put theih erawh chuan kan thlarau nun kha kha khan a ti chak sawt zawk dawn a ni tih kha ngaihtuah ta ila, chuti lo zawnga kan ngaihtuah chuanin rinawm lohna kha a lo awm zel dawn a ni. Inngaihzawmna chungchangah pawh hianin rinawm tawh lo tana rinawm tlat hi a awm ve thei khawp mai a, hei aah. Ngaihzawng te, kawppui te, inthen tawh hnu, midang an neih daih tawh hnu pawh hian thinlung hi chu an mahni tala dang an awm tlat hi a awm ve thin a ni. Midang neih dawn pawh la inthiam lo hu maw la inthiam thei lo hetiang hi a awm ve thin a. Mihring ah pawh hian a awm thei nia, thil theih lo maw kan ti leh ang e. Ngaihzawnna ah hian hei thalai te te kan nei vek a, kan la tawn chhoh leh kan tawn mek te pawh ni mai thei a thenkhat tan chuan thil a awm thei leh tih hi lehlam pang rinawm chuang lo lo rinawm te chu a theih dawn em maw ni le kan ti mai thei mahse a theih khawp mai a, amaherawh chu a tluan thei chu har deuh mai thei a, han inthen hlim te hian inthen tawh hnu pawhin la rinawm tlat thei ni, ngaihzawng dang neih dam dawn erawh a dam deuh phawt rawh se ka la thei rih lo ti kan tia midang an neih daih tawh hnu pawn mihring tak pawn a thei ve a ni ka tihna a ni chu. Chuvang chuan Pathian Nen hi chuan a thei ni tih kha a rawn lang chiang ta em em mai a. Tichuanin a tawp lampang ka ka rawn hnaih dawn tawng a, rei tak ka sawi lo a, aah eng ang dinhmunah te hian nge rinawm a ngaihna tih kha han en leh dem dem ta ila, kan nitin ram awm a ngaihna te tunah hi chuan tu vak mai a chhun kan ngai lo tawp thei tawng hanin sawmte te nupa pawh hi an awm vak ngai lo, na hlim thei a tunah chuan be buaitu tumah an awm vak lo tawh a ngai bawk ila. Midang in lo chheih buai leh loh chuan mahse kan hmangaih hun kha rawn thleng dawn a ni. Hmasa berah chuan kan nitin hun hmanah hian kan lawina kohhranah hian rinawm hmangaih hun hi lo thleng thin a ni. Hei Luangmual kohhran phei chu rinawm hmangaih a ngai dawn viau in ka hria. Sangnari te phei chu Sangnari te ang chu chu tlemin a member lo awm ve hlek a, a intui chhuah ve thei deuh a, a han kal khawm let let a, tui chawp ve thei mai a. Helaiah chuan mitthla nghal thei vek chu chu rawn ding anga, chumi zawh chu chu rawn ding leh a, chumi zawh chu chu ṭawngṭai a kan va tih kha a lang deuh nghal khawp mai thei a. Hetiang kara tlei hun emaw inkhawm tlang tlang chu a hausa viau ve mai thei. Amaherawh chu rinawm keini ai ngawt chuanin rinawm a ngaihna hmunah khanin inawm leh zual a ni ka ti ang e. Aaa. Van kan thlen hunah pawh Lallukhuma chhah deuh bik mai thei. A chhan chu keini ai chuan fiahna a nasa zawk a, kan lawlna tur khan a rawn awm tlang tlang mai hunah hi thalaite zingah pawh thiante hmun danga school an kal daih hunah te la inkhawm tlang tlang hei zaipawl ang kan lo kal a, thiante lam tawh lo hnu pawh zaipawl a la tel tlang tlang tih hi hmasa ve deuh mai nia. Tlema mahni pawha ih kawng a rawn kal nalh nalh thei dinhmun phawt loh chuan Mahni a tel ve tang tang, mahni a tih ve tang tang hi a chak ang vak lo ni thian te tel loh chuan ka tih hunah chiah te khan rinawm lo ngai thin a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Rinawm ka ngaihna hunah kha kan hriat loh chuan kan rinawm thei dawn si lo va. Tin, a pahnihna chuan hnathawkna hunah te, school kan kalna hunah te pawh chuva school zir lai khan hmingpui khan a rawn sawi chhuak tawh a, thiante nena thil tih khawm ni dawn ni pawh te hian rinawm ngaih deuh hun lai hi a awm thin a. Keini pawh nia college an kal lai chuan college picnic tih te chawlei khawm tih vel te kan kal ngai lo khawp mai a, kan chak lo vang pawh a ni lo a, an tih hunah kan hman hun a ni lo miau a. Tin, exam thu hla pawh chu nia exam lo hla a, a lehpekah a kan bang a lehpekah an exam mai ang tih mai thei kha thenkhat chu exam pe thiam lo va, e ka tih an nge nia exam dil ta tho a, inkhawm bana rawng kan exam thu te kan tia. Ka rinawm hmangaihna hun hi a rawn awm thin a ni. Ka kan pek thiam a ngai a, tin thiante nena kan inkawmna pawh hian ni tho mai. Ka rinawm hmangaihna, tin kawppui kan nei chungchangah pawh a ni. Ka rinawm hmangaih hun tak hi chu ngai ve thei tak mai a ni. Aah eng nge rawn ruat deuh thung ang khan no parking tin tah chuanin motor dah theih tihna, motor dah theih awmna no parking tih chu mahse a ngai lo tih kan hriat khan no parking tin tah pawh chuanin motor kha dah theih tihna a ni. Chutiang deuh chuan rinawm a lo ngaih chiah chuan rinawm lo pawh nila awm viau a ni tih dinhmunah kan ding tawh tihna a ni. Chutah chiah chuan ka rinawm chuan thei em? A mihring tak kha chuan a kan lo thei lo nih pawn a Pathian lakah erawh chuan Pathian lakah erawh chuan kan rinawm a ngai a ni. Pathian laka kan rinawm a nih chuan kan mihring puite lakah pawh a lo ah chhuak mai dawn a ni tih kha vawiinah hian thei ila. Chuvang chuanin Kan lo inkhawm thei mah viau pawh ni mai thei, dawhkanah te chu pawh kan tui ve viau ni mai thei, mahse kawppui te lakah hian awm chuang si lo te, tin thian te lakah hian awm chuang si lo te, kawhhran dawihna hian awm chuang si lo te, kan nih chuan thih thlengin an awm lo awk ti chuan nunna lal lukhum ka pe ang che tih a kha kan chang thei dawn chuang lo a ni. Chuvang chuan ka rinawm ngaihna lai chu keimahni ka inhre vek a, a tawp thar nan ka sawi ka duh ah chuan a englaiah tak khan nge ka rinawm ṭan ang tih lai kha pawimawh ta a ni. Rinawm lo thei lo, rinawm lo thei lo, nge rinawm lo ngei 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 ngaihna dinhmun kan thlen thak. Thlenga kan kal chuan kan lo awm lo ngei ngei dawn. Khami dinhmun kan thlen hma khan rawn zin a, entir na kan rawn sawi deuh khan leng tura min rawn sawm lai khanin len kan nuam a ngai dawn a nih chu. Leng tura min sawm lai kan va len tawh si chuan len tawh hnuah zu te in tawh hnuah ngawi rawh tih kha chu a theih meuh tawh lo a ni. Chutah chiah chuan Kan hna ngaihchanna lai kan hre tur a ni a, kan thinlung ai thlarau thianghlim in zawi te in thu an sawi thin a, hei hi chu fuh chiah lo ang mawle. Nu te bulah pawh vawiin chu zanin chu chutah ka kal lawk dawn, kan kalna tur ni lo deuh hlek sawi te lo ngai ta, khatah chiah kha bul tanna a ni, kan hriat a ngai a ni. Kan va kal tawh hnu ah kha chuan in a har tawh a ti thei thei tawh lo, mah chu in kan kal chhuak dawn chiah, khawnge kal dawn min ti a, kan kalna tur tak sawi ran chiah lohna laiah tak khan rinawm a kan tanna lai nen kan ngaihawm mai ang ti lah fel mai a. Mah chu kal kan kal chhuah tawh erawh chuanin rinawm lohna kha a lo awm tawh thin a ni. Chu chu hle ila, eng nge rinawm ka ngaihtuahna lai, hmasawn ka ngaihna lai tih te mahni han inngaihtuah ila, kan thusawi te Lalpan kan zat tan man min sawm chawp tawh se.